ena le zoe te hi phir niin an pian tira tang reng hian in zom na thuk tak an neya thlen kim in ser tonin an in kom ngai hle bok an puitlin nu chuan apartment lian ve taka an cheng duna ena hian kopui thatak neya pasala anei nuwa chung ko din pui vat adua zoe ve thung hi chuan nulat alakham lo hle ena I du thu samte chu mak atilet linga hrethiam lovin mipa zong zong te hi ler tak nulami ni in mirin tlak an om aring lovani an rilru le ngai dan an soidun nak lai chuan ena in nula le tlangwal ten online na ngai zong an zon na mun dating site ta profile asiam mol mola zoe chuan in soino pang turin thu alo rona ena chuan dot soi chu du lo viau ma se zoe tiang chuan asiam ta ni nula mel thatak ani bok nen online atang chuan mipa char thuaya nickname in tongin mai chana anin muzan chuan ena in nik chu ache zia le tong kamatangin tlangwal felle polite tak ani ti a hre ngala mipa tam takin moilo tak takin min ron bia nang chu idang lam khop mai khongai takin dot min shil ngai lowang che nui deu hok hok chungin atia nik chuan nula smart takani ti le in mu chun zom zel adu thu halo soi ve bok chumi zan chuan klapa an kal duna in hnai taka lamin anin fo phia la ena chuan ka zui ho theilo chenia film khurro tin zan hun hlimom tak an hmang dun zui ta ni atuk zinga nika message adong zui ngal zata weekend sa in mule ngei adu thuron shil ena chuan zoe nena zan hlimom tak an mandan zong zong kha a shil veka zawin nik aring hlel ngal chat do ta shil cheni chu nakina irilru atinat ma in thainghilla ha thang nupui po alo nei rureng mai thayasin nulami ve takani chu atideu borbora ana in midang te chunga thatzir ve turin hatini ena in zoe thu soi chu enga wak ma angai saklova chumini tangchuan ni tin deu tho in muin anin nei tel tela anin du ton na tangchuan mangai na aron piang tranta nikhat chu enai na thona nikan avatloa mi pakhat ena bula ten om taka lo au chiam chiam chu muin nikan atham ngal borbora mase ena in halodang vat anat na wanga tianga om hi alo nia ena in an pani chuan coffee in puya asoma nik chuan ena nung chang thatzia a muin aduna atizual sau tlaya nik chu ena in apartment a hruaya nik chuan in chung nuam ati ziate soya fakdeu luamin zana anriak dun nge atuk zinga nikan ena le zoe te thalak a hmuwa tinge min shil ngai reng lo inwai nang ve ati deuh hu a ena chuan anung chang a thawak lova tin zoe nen hian kan mel le landan inang chia ma se kan mi zia a in ang lo mani tina soi chuna nik chuan a hna thona hmuna abial nu ena in phir pui anei ti hathian pa shila ena zuna awaina satto zia le engtik lai puwa haril ruwa om reng thu war takina soi zoe aron ho a ena hena chuan atopa chuan imut pui ta ni mo anti vela kheta hian local tam lo se thang ti na kalsan nik a office a aunau nu rebecca in arong khola chanchin lom om lo tak adong tlat mai rebecca chuan anu achau thut thu le doctor ten cancer an muti aron shila nik chuan ena chanchin shilve in damdoina chuan han kal dun ta ni nikan uchu halo serious viawa ma se hlimsangin afapa te chu halo loma ena in aduat thiam viau bok nik chuan thil tam tak angai tua anu hi adei reidon lo ti hria in hre rutak chungin ena hna chuan nupuya nei adu thu a hril tlang ro ya ena pon asom na chu lo pomin anin hual chu ani der mai rebecca aron lang hlola nikan ena nen loin hmel hriat tirin rebecca ero halom te chiam lova
anu dam lo khuma hamureng bok nen engtia rei nge inin zui to anti chuan kar thum vel ti in nikan alo changa au nau nu chuan mak ati mel hle kar khat liam nu in ena in nik chu anu le pa te na ashruaya anin hual thu phur taka an han soi chuan enai pa David alo lom vak lova anin zui rei lo ti a hriat mai baka enai hre chiang em tu ani wangani ma se enai nu Alexia ve thung chu alo phur ema eitur ka vasia mange kan lom don nia ati deuh chul David tan nik abefala enai tun mahun ishe to reng em anti chuan nikan hun kal to an soi ngai vak lo thu alo hrila nik vek chuan tinge chu mizo atile a chan mai in ena aron lang hlola zanria han pei to thu soi choi lai chuan ena in zawin min ron zom ve don lo em ni atia anu chuan a hna a boi deuh thu alo soi vat nik pon kal mu ve mi alo sin alo ti ve a Alexia le David anin mel deuh ruk atuka nikanu damdoi in atanga haron chua an loma alo thachak kher mai Rebecca hi nik laka halalung oi theilova au nau pa ena in ha bol a dana hian rin hlelna hanei ani nge yang Rebecca ho tur chu pona nik nen hanin bia nikanu hian aro zong Rebecca tan hian alo da vekani nik alung oi theilova anin hauzui ena in aron beng daya Rebecca nena chuan kanin nei huna thiana ka mangang che anti vela Rebecca chu kwa deuh chung ma se alo phur ve te chiam lo tlaya zawin nik avakhol deuh thuta in mu kan ngai kau nau nu pasal tur hi hriat chian ka du ni atia ena nena engma soilo tura tile in nik chuan a som na chu halo pom sak bara zawi chu a sexy theyang berin aron in thuama ena nen an mel in ang chia ma se aum dan vela tang chuan khovel mi ve tak ani ti a hriat thei nikan an mu chu khodang reng a hoi theilova zu anin nu chuan hazanria an kil dun ta ni zawi chuan a ke in nik an tok vela kaunau nu hi ibumani chuan a poingo tang ti in ena chanchin a soi chhun zoma ena hian tun ma in pasala lo nei to ni nik chuan ena in a hril lo chu makati ema zawin nangpon ngai zong zon na dating site ta I profile ila delete big thlainem alo ti sam et akal san ma chuan a thlen na room number a hril zawa idu chuan I local don nia tin a chua san nik chuan thil tam tak angai tua zawi le ena te hi an hmel alowin ang ve chia bok nen a ril ruwa thil sual ti chakna aron langa zawi ruma chuan a han kal ta ni alo rui ve to bok nen zawin a thlem heu reng mai bok si nik ain sum reng thei bik lova chumi zan chuan an che sual dun ta atuk jing nik ron har chua chuan ain thiam lo ema zawi chu akal san ngal ena kholin an mo thuam lei turin akal pui thei lo tur thu hrila adam lo thu a chuan lam zana zawi nen hotela anom dun le a ena hnena engma hril lo turin a cha zawi chuan nik bula om chu nuamati ve ema wangin an thuruk soilo turin ain tiamani atuka ena chu mo kor en turin akala kor fual var moi tak chu a thlan lain zawi haron langhlol nal ati lo thu haron soiluama dor nei tunu in halo fak pui ve bok nen ena chuan kor fual var chu a thlang ta ni hemi hnu hian zawi le nik te chu bara le klapa te arukin anin muthina du tho taka hun mangdunin nik pon a hnar reng thei to bik lo ena in anin nei huna a hak tur kor fual kha lamatuma ma se dor nei tu te an lo thin rim ngang mai lak an phal lova a hak chin na vela khan ati tre an lo entira ena chuan zawi ti hani nge ring Rebecca in adanga thlan puya lungoi lo zetin adu lo zok a hak angai don ani
apa hnena alung oilo zia asoya Zoe hian tinge kanun ti chia ta tumtak ni tin alung chehle ina hoin Zoe hnena engwanga tinge azota Zoe chuan itana ti kani sexy taka ila nangai lom engtiklai pon itan ka rengang tin nik muturin achuasan Zoe chuan nik hnena ahmangai zia tlang takin ashila nik chuan ashiat thiam thu le ena hala mangai reng thu halo soi ve thung Zoe chuan tlan bo puya asoma idu lo chuan kan dan zong zong ena ka shil vekang ati tamai nik chuan chan dan tur shamai lova angoi ta renga wangin Zoe na kalsan Rebecca ena te na avakala Alexia in lodong songin ena le Zoe te in mangai zia le anin kher ton dan te halo soi puilua ma Rebecca in Zoe in ena kor ati chiat chana zot Alexia chuan Zoe le nik omdun dan ashiat thu lo shilin Rebecca chuan achuasana ena chanchin shil nge yatum Nik office ena in arong khola engkim ka shevek to tin anin kar aron titok maka Nik ena chena atlan phei ngal wat apartmenta an lut chule ena chuata alo let renga Zoe ti ani nge ring ena anen fiavel lai chuan tuimo hian aron vochora ni khoshelovin omzui tani Nikron har chua chuan enai taksa carpetin alowin zial veka Zoe chuan katiani kha natna ithlen bel zel lonan ti chuan kanum dun theidon ani kakianga omla aruang hi minda that sakro ani lo chuan police ka kholanga nangma tha anring vekang I fingerprint da kaina sa boxi ni khoshelova I omlai khan thil ka ti fel vekto atia nik chuan athu soi chu apom mayangai ti hria in ena ruang chu halral na hmuna avakan ral tir tani nik chu zana Zoe kianga amu thei ngang lova bedroom a lutin hatrap zoi atuk jing aron tho chuak chu ena chauka a lo thu reng an mu chuan makati ema ena tak kha ani ngem nge Zoe ena angina tin angai tuana a in sual na sa ema aril ruwa boy vekto abeidong chuan enai pa David nena chanchin engkim avashil veka David nena chuan Zoe nge ena thipo kasheto lo tunge athat tu jok po tin mangang takina soya David an hadam taka tura lo tin thudik hun rei tak an thup chu ashil tani Zoe kha kum thum liam ta khan halo boral to a ama lema in ti hlumin ator lutuk chu ena hi ain thiam theilawa aril rupo apangai thei to lo ama lema ain bewak vak thina achang chuan boruak abele vak thin tin David chuan soi nik chuan athusiat chu awoi theilawa achan chu ruang kha halral na hmuna khan ada lut ngei boxi thil thlen dan soi dunin an hre chuak ta jok mai apartment a khan ena kha athidera atho puipa miang vak lo khan nikhi alo vothuni Rebecca in ena chanchin shil tura avakal khan alo thata nikan ruanga halral ta kha au nau nu ruang nge yaloni chuti anti ti nak lai chuan ena aron lang thuta atlan chele ngal nikana umzuya Alexia in ena halo humve tlat mai ena in nik chu rin omlova apua I chanto kani kha alati zui nikan ena iril ruwa boy ni kha ka thiam lawani lo Zoe chu athi to lom atilom loma chu thil chu ena in aoi phal lo apa azot chianga David an shilfia atumpon hangai thlathadu lo ena chu apa lama truana Zoe nen no pangte kan ni lai khan mei chedang iom puilai Zoe a hmuni tin avit sia nik tha tum vele nikan achemte alo chu sak theya ma se Alexia in afanu chanin nik aron votlu topa
an tlan chiat nu chuan police an call zui nik ron har chua nu chuan chemte la in hnuai lam apana pon an chuak chu police ten an lo chang thap to nik chu police te chuan an mana an phur chuak ngal ena le alexia te in kuariala mudunin ena chuan zoe boral chu apom to thu a hrila anu bula in puangin kumthum liam ta khan zoe mangai om chun le abial pa ni bok nen ena hi anin ngai zonga zoe in a hriat chhuat chuan a ril runalu tuk chu alawin ti hlumani